ole hey ka chane la ma san ka lom le vek chewa vina chuan nge kan endong an ti chuan vanram kal lo tur te ti hey youtube an hun dai ka mu fu hlau maya in ngai dan an ni nge ni lo khamin lo shil vela comment vela mo achan chu ke chu ko ngai dan chuan adik lo ka ti mai ke ma chuan yang pon ni se kan ngai thanga chuan in ngai dan po in lo share ve don ne tro in ngai thap pot te enge thu sei tur hi te beng be te thi or ho te hi vanram an kalangem kal lawang chu zung bun te thi or te beng be te hi vanram kalangem kal lawang atia aran soi hoi piep mai sia chu wang chuan enge in ngai ve dan ti hi lo ka hra ve duwa chu wang chuan heng zong hi kan kal dong lo ni chuan kan pastor tam takte kan missionary tam takte kan evangelist tam takte kan rong bo tu tam tak chu van dam an kal dong lo ti chiang sa ania chu wang chu enge in ngai dan ti kha ron soi ve ru o eng wang nge bible in apollo thi be thei zung bun thei thi be thei zung bun thei thi en be ngai mun le thi be thei de ron dia ngai thlai lok ngo khai te kha thei zung bun thei thi be thei zung bun thei hetila nar be te po ka chu dik reng thi be thei zung bun thei nar be I chu dik karinga an be thin thon ka ria zung bun la ma se thi hi chu be ngai om ka hrelowa kha chu sei chul de am o ka ti ke ma chun arem ti lawa tiang be thei ko thana kan omani chon chhuwa tu nia nar be ti vel chu amoi lo te en reng re po he moi lo ma se thi or ti te zung bun ti te he roi chu ke chu apoi na ka hre lo ni chu wan chu enge in ngai ve dan ti kha han share ve shim don ni o kalome